tun tunga hian thil mak lor khom mun mak sang sang te episode 1 clear dawn ani pakhat na chu Crooked Forest Poland ami ni a Poland ram hnuai pakhat chu ladeuh atang en chuan ram hnuai thing tam tak omna ve mai emoti a ol khop mai ma se chunga lu meu chuan alo ni ozong lo mai he hmuna thingkung far thing zali chuang chu a hnuai hmar lama inang deuh thap in a koi ngul hlom maya he thil hi engwanga heti om nge ti scientist te point an chuina sa hle to ani ome ma se chan mu mal tak soi tur an she hau lo mai mi sang sang in an tlona sa a he mun hi mi ta hmu lo chuan oi om lo khopa mak ani pani na racetrack playa Death Valley California Death Valley California mi khu khovela hun lumber pol ani a chuero chu amak na chan ani hau lo mai a hun lar em na chan chu he hun ro rep rup taka hian lungtung lian ve tak tak ta chu amain ain lum son chiam zel mai ni turani he thil hi achan enge niang ti in an boi puina sakhop maya lungtung chu tu lum nge ti hriat si lo hian thui tak tak ain hnuk son ti hriat deuh mai hian ain hnu na hnu ma alang hun zel maya sang kha zakwa som panga vel tang dei to khan mi thiam te chuan engwanga hetia in hnuk son thin nge ti in an chuina saviau ni turani eng thilin nge hnuk son ti ero chu tun thleng chiang takin hriat alani do amakin adang dai hle ani pathum na Eternal Flame Falls Orchard Park New York mun pakhat Orchard Park antia chuan thil mak danglam tak mai om rewa tui kho thla nal tak mai oma ama ro chu he tui kho thlamoi tak mai ti danglam tu chu he tui kho thla chunga hian lang thein mai al chiang deuh mai al reng zel mai ani tui chuan mai chu atimit thin ti chu kan hrevek ome ma se he Orchard Park a Eternal Flame Falls anti a hi chuan he mei hi amit hlei thei reng lo mai ani achang chuan tui hian ati thile zawa ma se amain aron lung le zel mai ani mi thiam ten an chui dan chuan he hmuna hian gas chuak oma chumi chuan mei al chu aron siam zel nei in an soi ani mitam takin he hmun hi an tlona sa hle ani Palina Skeleton Lake Rupkun Uttarakhand he hmun hi vur tam na ram ani a tourist tam takkal na hmun po ani amaro chu vur chu atui hun a thlen meu chuan he hmuna hian thil rap thlak tak mai an hu thina ru ro tam tak an hu chuak thina ni he ru ro mu na ma saber chu sangha zu ko somli pakhat dei to khan British Forest Garden alo hu to a ma se makna em chu heng ru ro te hi an hukim vek te monti line kum tin mai vura tui hian ru ro hi tam tham tak an hu bel zel ni turani heng ru ro hi engtik lai om nge po an hre thei lo zirmi le chuimi te na han be ngial poin an rin dan chuan man lai Japan sipai te ani thei mai angem anti ani pangana tui hnuaya tui pui chunga tui lu thin chuan Black Sea anti tui pui chung an han lu chuan tui chunga chuan tui pui dang ro pui tak mai an hu chuak ani he tui pui chunga tui anti a hian pona tui ang bokin tui kho thla te tui luang moi tak tak te a om niam le Mexico a po hetiang hian tui pui chunga tui mun tho a om ni ome arab thlakin a ro pui hle ani parukna Potomsky Crater Irkutsk Serbia Russia rama chuan sangkha zakwa somli pakwa khan Russian geologist pakhat Vadim Kolpakov chuan thilmak danglam tak mai a mu chuaka
he thil mu chua hi khovela thil mak ber pol chu alo ni tareng mai Potomsky crater an ti chu aram chunga chuan thil lian bial pup mai chumi chung le a chuan thil dang bial in siam le in oma he thil hi engte in siam nge ti scientist te point am tha chuak thei reng lo mai then khat chuan meteoron tla in a siam an yang ten ti a then chuan natural gas ron puak chuak atanga ron in siam an yang te po an ti bok tun thleng ero chuan chiang taka proof engma an la nei lo pasari na Twin Village kodin hi Kerala mun pakhat kodin hi anti Malapura matanga kilometer som panga ve leka hla chuan thilmak tak mai a oma he thingtlang khote takte a hian phir an tam em mai ani mithiam te chuan an chu danin khovela phir pian tam na ber hun ni in an soya kumtin mai phir piang an tam tial mai ani ome chung ko sang hi velek omna huna hian phir piang zahni le pali ngot mai zu oma kum sang ni som pari ringot pokhan phir som panga ngot zuk piang amale an khomi hring zong za a som 10% ngot mai chu phir ani piang sang khat zela somli panga chu phir zel ni angin chut ani chu India khodang sang khat zela pali chau phir piang nen chuan in thlau vet takani mithiam hun rang mi beng aver hle maya achan riat tumin anon chui na sa hle ni turani amaro chu engwanga hetiang phir piang na sange ti hi an hre thei der lo khodang dai atanga mi poin nupui pasala nein ron pem poni se phiran pai thei na chan si atlem chuang ho lo ni in an chu tani pariat na Sea of Stars Maldives Islands khovela po mun nuam ber pol khwalzin te kalna satna em hun chu amun anuama leiwan ram ang maya chal ani he mun hi anom em pialama zana ron thlen me uchuan thilmak danglam tak mai aum thina he mun a tui hi ar sieng ang mai na eng pol chuai zel mai ani tui khoi tele tui phone vel te hian anal em maya khwalzin a hip le zol hle ani he tui pol na chan hi tui chunga pat ek ang chikhat dinoflagellate anti mai chuan he tui ti eng thei tur hian reaction siam ni omin scientist ta chuan an chuia amoin aro pui hle ani Bakwana Blood Falls Antarctica Taylor Glacier anti Antarctica huna chuan tui hna thisen anga sen luang ngoi om thin tlat mai mithiam sang ten he thisen ang maya alon sen phut na chan hi an chui na sa hle maya ma se chiang taka soi fia na tur an nei theilo then khat chuan he huna hian iron atama chu wang chuan tui le vur hi ati sen ani antia then khat chuan iron le sulfur vur chunga om hian ati senani te antibok enga po chuni se he mun hi vot in tuarngam phot chuan amuna en thei tan chuan enaman hla khopang hetiang anga thisen anga luana hui mundanga pakhat ma lo ani somna the eye of Africa khomwal pui pakhata chuan ramhnoi kara thilmak deuh mai a oma la takatanga en point chiang taka lang chu livirang maya bial kwal kuk mai in kwal rui mai aum ani chu eye of Africa tin anvua he thil maktak mai hi engtiaron om nge hrial hlei thei ani lo rindan sang oma chan khat chuan meteoron ta in siam aniang te antia chan khat chuan lei nuai kang ron in phu chuak atanga in siam aniang te antibok ma se ni na bernia langta chu lei nuai atanga lung changjok ron in siam niarin ani lorkhom inon ena wangin lom thu kanon soya khonga in liking lo subscribe turin kan nge na che